Ole, chibai ule. Awmzia lo ti is lungnar branch me ina tuinhom hal video clip kan siama. Viewers hei tuna July ni som ni la pekwa sang som ni pakat thleng hian viewers hi noi khat singthum sang riat zakwa pekwa lai kan ne like po 3.2k lai mai kan han hmuwa tin kan channel lam ni se subscriber te kan be sei ain kan nga pha kan lo me ma mi a hlutpuitute kan lom em ani ti kha kan soi ma sadu a helaya asin VCP ina koran wifi lai sound kan record te ngura pa ina patang ma in thre lawang ati lai te kha khang lai te kha kan record lai a nui za thlak lai te kha Instagram a tlem kan lo la da chu tuna hian han en tumila thange ni ngurapa tuna akoran wifi lai khalo chin chia tai la khalai ri te kha tin helai hian ngurapa hian pa tak main ran trong chuaka khalai in the lawang ati lai nen khan sa voice record na kan hlimpui khop mai chu in lo hlimpui ve takin ti kha kan soi du ni jacket chul rilai kha VCP na koran nuai rilai khania khang mai ta kha nia in lo hlimpui ve takin ti in kan lom em ani min lo thlir tu te min lo hlut tu te zong chunga khan lawmthu kan soi tak meu ani atul ani chuan hei tuna po malak na thang nei te kan la tuma video clip te emo kan la ron ti chuak le ani pon min lo troi awmze la min lo thlir sak zel tur khan kan sawm in kan ngen ngal cheu ani kan lom em